Chhuat a tum ri vak zel hi kan pa nau a ni. He thil hi a tak nge thleng a ni a, ramhlun kan awm lai thil thleng a ni a, kan pa hi a hmingin office ah a thawk ve a, kei aiin a upa fe zawk a, kan inneih kumah hi chuan Ka chungah hian an tha hlawm hle mai a, nikhua te lo reiin a farnu te ho chu an rawva sawt hle a, a tawrh hian ka tuar tlawk tlawk a ni ber mai. Kan pa nau lah chu nat lawkna awm lovin a boral a, muhlum a ni ber ang chu. A thi atanga kum lihna ah chuan kan pa pawh chu natna benvawn neiin a dam lo ve leh a, a hna atangin a pension hman hlauh a, a zia deuh. Kan pa chu ka awmpui chawt a, a farnu pakhat a la awm a. A fate pahnih a rawn chhawm bawk a, kan pa pawh hian min thlahlel ve thin hle mai a, a dam chhuak dawna a inrin loh vang nge hmun danga unaute ho pawh ro inchuhna lamah pawh an huamhap ang reng phian mai a, kut te min thlak lo chauh zel a, kan pa'n hmaiza vangin an insum hram hram a ni ber mai. Zan khat chu keimah te chauhin ka awm a, kan pa damlo bulah chuan ka thu reng a, a bulah mut theih chiah si lo, a bula mut theih loh chhan hi chu a ipik a tih bakah a sa hal vak zel a, a ngaih thei thin lo va. Chutia kan pa bula ka thut mai mai lai chuan kan chhuatah chuan tum ri auh auh ka hre ta, vawi thum lai chu a tum hman ang. Kan pa beng tha lo deuh pawh chuan a va han mak auh auh ve aw a rawn ti ban chat mai a. A tawng deuh pawh chuan a chau thei hle mai a, choka ah chuan ka phei nghal a, tumah reng reng hmuh tur an awm lo a nih chu, ka mur deuh chum chum thei. Tunge ni ta ang le, tum ri auh auh kha, tum ri ngei chu ni, kan pa pawh khan a hre ve chiang a, ka ngaihtuah chhunzawm mai bik lo va, kan pa te unau zingah chuan a naupang ber hian min nelin min hrethiam ber a, Kan pa khum chhak lamah hian khum pakhat awm leiin chutah chuan ka mu mai zel a, a naupang ber Mawitei a rawn riah ve chang pawn kan mu dun mai zel a, zan khat a rawn riah zanah chuan thil mak deuh mai kan tawng leh ta. Kan la muhil mai lo va, zan dar sawm pakhat a ri thuak tawh awm e, kan sira bang chu mihring tha chak deuhin a ham ri hrawk hrawk ang hian a rawn ham kual a, Mawitei hnenah chuan bang kha I ti ri mi ka tih chuan chet pawh lo che tha ngam tawh lo va, mi rawn kuah chawt mai a, chu mai pawh chu la ni mai lo va, bang chu a la rawn chum ri det det mai a, kan che dun thawt mai hemi tum hian kan pa chuan a hre ve lo nge muhil reng mai a, ngam leh ngam lo chuan light nen pawn chu kan va en a, mihring tan leilawn dawh lo chuan han tih rikna chi ni lo va, inchhungah chuan kan lut ve leh mai a, kan mu leh ta mai a ni. Keini pawh chu kan lo muhil ve leh mai bawk a, kan muhil tui lai chu enga ti nge mawni chiang em em mai hian ka harh hlawlh bek a, Mawitei chu a la mu tui tih hriat takin a thaw ri sek sek a, kan pa chu a lo rum deuh ṭiah ṭiah mai. Kan pa lam chu ka hawi phei nghal a, chutah tak chuan a ni, ka hmuh duh loh leh ka hmuh chak miah loh ka hmuh tak chu. Kan pa khum ko tlangah chu mi pakhat hi a lo thu a, kan pa chu a en reng ni mai hian ka va hmu a. A thuamhnaw inbelah chuan kan pa nau boral ta kha ni chiang mai. Tunge nih kan ti de de a, min chhang miah lo va, a che eih lo bawk. Ka bula mu chu kan kai tho dawn a, a tho thei der lo leh nghal. Ka mumang chu niin ka hre bawk si lo va. A chhan pawh ka bula mu ka hmu thei a, kan pa rum ṭiah ṭiah thawm pawh ka hre bawk. Kan insik a, na ka hre thei a, thawhkan ka tum lai chuan kan pa bula thu chu a tho va, choka lam chu pan nghal nul nul mai. Pindan kawngkhar lo inhawng sa nen ka hmu chiang khawp mai a, choka lamah chuan phei zelin kawngkhar chu a ri rek a, a reh ta nghal. Rang takin choka lam chu ka pan phei ve nghal a, amaherawh chu engmah hmuh tur a awm lo va, kawngkhar lah chu a hnuai leh a chung lamah a lo la inkalh zui. Tukverh ka en leh a, a lo inkalh tha vek bawk si a, mak ka va han ti kher em. Ka tho tak rauh rauh ah chuan tiin ka zung ta law law a, ka zun zawh chuan kan pa bulah chuan ka thu zawk a, kan pa chu a rawn harh a, I khua sik nge i kut kha a van vawt ve a rawn ti a, a thaw leh hak mai, ka dam tha lawm, ka khawih loh hrim hrim che sin kei chuan ka lo ti a, kan pa chuan i chin deuh khan. Ka chal leh ka nghawng vel kha i rawn khawih den den khan ka hre sia a ti leh ta, thil chu ka hrethiam ta. Nia, i rum deuh ṭiah ṭiah sia, i chau deuh ni tura ngaiin chal vel ka rawn dek a nih kha ka ti sam et a, a khawihtu lah chu tu dang ni lovin a nau thla ngei kha a ni. Kan pa mut hnuah chuan ka mu ve nghal a, ka muhil ve leh mai a, a tukah chuan ka lu lah chu na ngut ngut mai leh nghal. Zan lamah chuan ka mu tha vak lo nen hrehawm duh tak a ni. U Engi nen chuan kan innghak dun a, Ani hi pasal thihsan rawn let leh a ni a, ani pawh hi nasa tak a ni. Kan pa awm lai hi chuan min ti tha thei hle mai a, kan pa chu a zual hret hret a. Damdawiin kan panpui leh zanhnih damdawiina kan awm hnuin kan inla chhuak leh a, beisei chu bo ang reng awmpui deuh chut a ngai a. Nikhat chu kan pa chu khum atangin a rawn thu chhuak hlawl mai a. Khum luah chuan lukham kan dah teuh a, chumi ngheng chuan a thu mu chumi ngheng chuan a thu mu a. A awka pawh tlem chuan a zang deuh ni hian a hriat a, tlai lamah chuan a ngai teh bawkin a chau leh tawh. Tawng pawh a tawng tha hlei thei lo va, zanah chuan a rum a rum a, a chang leh tawng vai thul. U Engi chu room hranah mu daih si a, zan dar chuan pakhat leh chanve pelh hretah chuan a thaw leh hrawk hrawk a, kei chu maimizial ang deuh hian ka awm a, kan pa chu ka en reng a, ka en reng lai chuan a nau. Kum kal ta boral tawh chu a bulah chuan lo thu leh tawh a, hemi tum hian chiang takin an tawng pawh ka hre thei a. A nau chuan, Ka u, rawn kal ve tawh mai rawh, i awm dan hi hreawm em mai a ti a. Kan pa chuan, Ni e, a hun tawh lutuk a lo ti nghut a. Chu veleh a nau chuan a kai a, an bo ta daih mai. Ka harh zawk a, ka sa pup pup mai. Kan pa chu ka thut hnaih nghal thuai a, a rum kawk kawk a, U Engi chu ka koh nghal. Ani pawh rawn thleng nghal a, kan pa chu thaw hawk hawk a, a awm chu a sep dawr dawr a, a thaw muang telh telh a, a thaw tawp ta. A mar kan khawih a, a mar pawh tawp nghal a, kan tap hawm hawm mai. Thenawm ten kan thawm hrin a rawn kal nghal a, helam hi chu duh tawk mai ila, ro chungchangah kan buai nghal a, engkim kha ka chan tur ni awm tak kan pa lah khan engmah a sawi bawk si lo. A pension hlawh ka chang a, a bak zawng chu ka thuamhnaw ni mai a. A lungphun pawh nghah chi ni lova, keimahin ka hmei thai a, Pathian zarah tun thleng hian ka la dam ve tawk tawk chu nih hi. Kawng siam ho riah buk a thawm rap thlak chu ka tawn angin ka rawn dah leh mai ange. He thil kan tawn hun hi thangkhat lian zet chu a liam ve leh ta. Kha kan thil tawn hun vel kha chuan rawl thar thaza rual vel kan ni a, ka hming hi biak fel a niin fela min ti mai zel a. Ka thianpa, ka lui kalpui hi RC a ni a, Paul Riat kan zir kum ni tain ka hria. Inrinni a ni a, thian ho chuan lui kal kan tum a. A ni a lo thlen chuan RC a chiah lo hman a, midang khan an peih ve lo ni tain ka hria. Dendrite bur hnih kan keng a, kan phur khawp mai. Tukthuan ei khamah chuan thianpa chu ka sawm a, chaw lian deuhin kan fun a, kan kal ta nghal. Chhun lamah chuan kawrte kan theh kang a, Rinai daihin kan man hnem a, a chang leh kan pet kawh leh vu vu thin a. Sangha leh kaikuang chu kg hnih dawn chu kan man tawh. Zan lamah chakai vak chhuak man kan tum bawk a, la naupang hle e tilo chuan kan hrat ang reng. Kan duh tawk kan man hnuah chuan haw zai kan rel ve ta. Zan dar sarih a pel hret ang thla lah chu a eng pawh riai leh nghal a, lungte lam lam chu leng kan zai kal rut rut a, motor a rawn tlan leh zauh thin a. Kan phat lahin an ding duh der lo leh nghal. Khawthlen hma kilometer thum velah hian midum kawng siam ho riah buk ram tawh hi lo awm a, a sei ut mai leh nghal. A chhungah chuan lutin mai kan chhem a, dendrite chu kan hip pah bawk. Kan mu er er mai a, nuam ve tak a ni. Kan thil man te chu kan hem a, kan ei pah bawk a. Hemi tuma min tihbuai chhan hi chakai kan rawh ka nei vang kha ni engem aw ka ti hnuhnawh leh ta. Ni dangah pawh kan rawh fo bawk si a, engmah kan tawk ngai bawk si lo, mak ve tak chu a ni. Chhuatah chuan kan mu a, kan pet kawh hu hu mai a, chutia kan mut lai chuan mei en phak lovah chuan thawm kan hre leh thin a. Kan rui tawh bawk a, hlauhna chang reng reng kan hre lo va. Bangrel ami ni turah kan ngai a, bur chu chhuatah chuan a tla a tla ri rum rum mai a, kan va thu chhuak chiang tak em, rui pawh a reh deuh vek mai. Light chuan ka va en kual a, chhuatah chuan an bur hman hlui chu a lo tla nuaih mai a, engmah ni loh hi a tiin ka let leh mai a, Arsia chuan a lo pet kawh hu hu mai, engmah kha a hre ve lo nge ni dawn ni. Ka thu fel leh chauh tihah chuan bang thlang lam chu a rawn vawri leh ta pawp mai a, a rawn ri phei pawp pawp hi ni ber mai a, mihring chuan nih ka ring lo va, a chhan chu thlang lampang kha a ko a sang ang reng a, mihring tan khatiang anga ranga kalna chi ni lo hrim hrim a, tunge ni min rawn tih thaih mah la kan hlau lo che, Rc chuan a ti kuk kuk a, thawm chu a reh chiang te. Mahse, a reh rei lo kher asin. Kan mei ai lai chu chhem hlumtu an awm tih hriat tak mai hian a rawn thi vek mai nih chu. Light kan on nghal a. Inchhung kil khatah chuan mihring ruang am ang deuh hi ka hmu a, Rsa chu ka kawh hmuh ve nghal a, a dum run mai leh nghal. Rsa chuan, Saw, saw, ka hmu chiang lutuk tiin a ipte chu laiin pawnah chuan a tlan chhuak nghal a, ṭe chul chungin kei pawh chuan ka zui chhuak nghal. Kan tlan nghal hlawk hlawk mai a, Rsa lah chu a lo tlan chak phian mai leh nghal a, kan hawi let leh chu kan awmna in kawtah chuan mi pakhat hi a lo ding dum run mai nia. Rang takin ka hawi let a, khawlan theihnaah chuan kan hah lutuk chu kan ding chawl a. Rsa hnenah chuan tinge min nghah ve loh kan ti a, ani chuan engmah ka ngaihtuah hman tawh lo, ka hlau lutuk a tiin a tawng sai dar dar mai. Kan rui pawh tunah chuan a reh hmak tawh mai a, Rsa chuan inchhunga kan inhmuh khan nghawng pawh nei lovin ka hria, a mitmu lah kha lian em em leh nghal a ti a, in lam kan pan nghal a. Hemi zanah hian ka mutui lai chu ka lo rum chhuak ni ngei tur a ni. Ka nu chuan i zan i mang a than ang e, engei hmuh a, engei hmuh a, a ti a. Ka hlau, ka duh lo te ti vak vak a, ka rawn sawi harh tawp che a nih kha, a ti a. Engmah chu ka sawi duh lem lo. A tukah chuan Rc nen chuan khaw enah kan kal leh ngat a, kan meichhem te chu a lo inthai darh vek mai a, kan den right thlo erawh chu a lo la awm thung. Zan lamah helam kawngah hi chuan kan kal ngai tawh lo hrim hrim bawk. Zin kawng ṭi bai awm. Hringnun hi duh dan takin a hman thei bik lo va, kan duh loh dan deuha kan rinlohna lam daih min hruai vawn vawn chang pawh tam a, duh dan ang diak diakin awm thei ila, Pathian pawh hi kan mamawh lo hial thinin ka ring. Hringnun hi chu chhuk chho hi ang ber a, khua thain ral hla tak chu romei chuan a khuh deuh duai a, lungte lam lam chu a leng duh nia. Kei pawh ka zinna khua atang chuan haw tumin ka inpuahchah ve mek a, ka zinna khua hi Mizoram chhim laih chhim lam daih a ni a, chawhnu herah chuan ka chhuak a, khaw pakhat ka thlen chuan ka bike chu a chian vak lo vangin ka check tir zuai a, mahse rin ai daihin an lo siam rei a, ka chhuah leh meuh chuan tlai lam dar thum a lo ni der tawh mai. Aizawl chu tluang tak pawhin kal ila zan dar 11 hma chuan ka thleng dawn lo va, Chak taka tlan zelin kei tum chu thim thet thet ah ka thleng a, ka chawl khawmuang tawh lem lo va, motor vei vak ri nai takin a awm lo leh nghal. Kei tum ka pel tan ta chu keimah hian hlauhna a rawn awm ringawt mai nih chu. Ka kut chu a sai deuh hlak hlak mai a, duh ang pawhin ka tlan chak thei lo va, motor pakhat ka tawk a chu chuan min thlamuan kher asin. Tluang taka ka tlan lai chu eng emawni hian min rawn su her dawrh mai a, kopang chhak lam chu na lutuk lovin ka su a, min rawn sutu kha eng nge ni ang le? Engmah lah chu ka hmu zui si lo va, hlauhna chuan min rawn tuam mup mup mai, a thim em em mai lehnghal a, ka bike chu pawt chhuakin tlan leh mai ka tum a, mahse a nung thei ta reng reng lo, a nung tep tep a, a ri chu a chuai leh raih raih thin a, phone light chu ka eng neih chhun a ni ta mai a. Theihtawp chuan ka check a, a chhiatna awm reng reng ka hmu lo va, hetia ka buai hun hi dar sarih a pel hret a awm e. Ka van nei siamin pickup a rawn tlan hlauh mai a, ka lo phar ding a, an ding ve mai bawk. Ka motor chu kan start leh a, vawi khatna chuan nung nghal a, mak ka ti chu ka hawi ka hawi ringawt. Tichuan kei pawh ka tlan leh mai a, kawi khat ka tlan awr ang tih ah chuan ka bike chu a rawn hniam zut hian ka hria, ka tlan chak thei tawh lo va. Number one in ka inpawt a, chu pawh chuan min zo che che chauh a ni. Hlauhna nasa takin min tuam a, ka hnungah chuan chuang ve an awm tih ka hria. A chhan chu ka beng leh nghawng vel chu a rawn thawk khum leh thin a. Side glass atang chuan ka nen thin. Hmuh ka nei si lo, ka ding ngam tawh bawk si lo. Duaia ka lo chhuak har chu ka inchhir tawh khawp mai. Ka bike chu chak deuha tlan tum chuan kan race vak a. Min phih dawr nghe nghe, mahse ka tlan chak rei lo asin. Ka bike ri chu chuai rawih rawih mai a, a ri phurh phurh a, a thi leh ta tawp mai. A thim tha mai si a, a nuam lo duh khawp mai. Ka mittui te kha a tling pumin ka hria, ka phone light chu ti engin kan check leh a. Nun hi tum lo hrim hrim, chutianga beidawng deuha ka din reng lai chuan ka bike chu a che hrut hrut mai a, a headlight chu a rawn eng zawk zawk mai bawk. Mahse, lawmnain hlauhna ka nei nasa zawk a, a chhan chu mit ngeiin ka hmu a, tunge ka bike ding mai mai lai rawn khawih che ang, a light lah chu a eng zuk zuk mai bawk si. Mihring tung chho a kal tan chuan hlauh loh chi pawh a ni bik lo va. Ka sawi thiam dan berah chuan ka hlau lutuk khan hlauh dan pawh kha ka hre tawh lo zawk ni berin ka hria. Keimah min en rengtu awmin ka hria. Ka hnung lam chu ka hawi let thut thut thin. Ka hawi lohna lam apiang kawngsir hnim te chu a ri sung sung hian ka hre bawk. Keimah tak chu mi rawn khawih fuh lovin inngaihtuah harh thutin tawngtaina nei a tha ka ti a, kawngpuiah chuan thing thi meuhin ka tawngtai a, ka tawngtai lai te chuan mi rawn tlan hual ni mai te hian ka hria, ka meng leh zuk zuk thin. Mahse, ka inti pachang hram hram a, ka tawngtai zo, ka tawngtai zo atanga rei lo te ah chuan kei tum lam atang chuan Aizawl taxi rawn tlan hlauh mai a, Ka lawm dan chu lawm tak ka ni. Kawng laiah ding meuhin ka lo phar a, min su tep nghe nghe. Ramhuai emaw min ti zawk pawh ni mai thei a ni. An rawn chhuk chuan engkim ka harsatna chu ka hrilh a, min khawngaih ta hle mai a. Ka motor chu kan start a, tha deuh chuan a nung leh ang lawih si a. Tichuan an hmaah tlan zelin serchhipah an chawlh zeuh chhung pawh chuan ka lo nghak zel a. Tuirial thleng an hmaah ka tlan a, him takin Tibuaitu nei loin Aizawl chu zanlai velah ka thleng a, ka mu nghal hmak mai. Ka mangah chuan hmel hmuh theih si loh hi ka hmu leh thin a, ka kiangah rawn dingin mi rawn rek leh buan buan thin a, ka lo rum chhuak thin a ni ang chu. Ka nui mi rawn kai tho va, vawi hnih mi rawn sawi thawhnaah chuan ka thil tawn chu ka hrilh ta a. Ka nu chu ka lu chungah kut nghatin a tawngtai a, heta chin hi chu ka hmu ta lo va, tui deuhin ka muhil thei ta a ni. Zing ka thaw meuh hi chuan dar 11 a lo ri vang tawh. Heta chin hi chu khawiah mah zan lamah mahni hian ka lo rawn ngai ta miah lo a ni. 2010 kum a ni a, kum naupang te nupui nei tih takah eizawnna tur chu a vang ngei mai. Thingtlang khua sei lian thiam nei lo, thingtlang hnathawh pawh zei em em lo tan chuan nupui fanaute ei tur chu theihtawp chhuah thawh ve hnu pawhin kan thawk chhuak mang mang lo chu a ni a. Chutiang anga awm reng mai chu hrehawm ka ti hle mai a, mahse tih theih erawh a tam teh chiam lo. Ni khat chu ka beidawng lutuk chuan ka pute te chhungkua Aizawla awm chu ka zuk phone ta tawp mai a, Aizawla in luah tur milo zawn sak turin ka ti ta tawp mai a ni. Ni hnih vela liam chuan an inbul maiah chuan inhnuai lian vak lo, bungraw dah khawm nana an hman thin luah theia an sing sak zawh hlim chu a luah thei tur thu mi rawn hrilh a, tichuan ka nupui leh ka fanu kum thum mi nen chuan neih zawng zawng nen Aizawl lam chu kan pan thla ta tawp mai a. Kan thlen hlimah chuan ka zam ru viau na, kar khat vel kan awm hnuah chuan regular taka inhlawhna te kan han hmu a, kar tawp hlawh kan lak hmasak ber niah phei chuan nuam ka ti ang reng viau mai. Thingtlang a awm a nitin hah tawk a thaw a, hlawh mumal mang nei loh ai chuan hah rau rau ah chutianga kar khat chhunga cheng sang tel hlawh thei chu nuam tak a ni. Kan hriselna tha Kan nu pawhin chawhmeh te a phur ve thin a, kan ei a hau tak lo bawk nen Aizawla kan chhuk chu tifuh kan tih kan intih ang reng viau mai a. Kan hnathawhnaah lah chuan ka thawhpui te ho an fel bawk nen chhun lamah kan chhun lamah kan thawh hnuah tlaiah kan hnathawhna bungrua rawn thleng te chu kan theka leh thin a. Kan insak lai lah chu engtikah nge zuang tih pawh la hriat lo va, bul kan tan ek ek chauh mai si a. Kan chhungkaw hma hun chu a eng viau mai hian ka hria. Kan nau kan naute lah chu ka pute te chhung lah chuan an duh si a, amah a lo tlei ve zel bawk nen a chang chuan an riahpui leh ang lawp lawp zel a. Chutianga thla khat vel kan awm hnuah chuan thingtlanga kan kum hnih thawh chhuah zat zet chu a sum ang zawng phei chuan kan thawk chhuak tawh a ni. Mahse ni khat chu kan insak lei kan slab chhun chumi hmasa ber dona kan hriat chu char tin hian ka kawng chung chiah ka hnung zang hnuai lampang hi rawn delh a, a tlakna sang lutuk lo mahse a thing a rit ve a, chu mai bakah ka kun lai tak a lo ni bawk nen a rawn tlakna a fuh ve bawk a, chet pawh che thei lo chuan ka mu ta reng mai a, damdawiin ah min kalpui a, min x-ray hnuah chuan ka zang ruh chu a lo khi a. Doctor chuan ri chawi ngai leh hna hahthlak lutuk chu ka thawh thei tawh dawn loh thu min hrilh a, chu thu ka hre chiah chu thil dang ngaihtuah thei ka ni ta lo va, ka nupui leh ka fanu mawlh chuan ka rilru chu an luah tlut tlut tawh mai a ni. Ka inhliam atanga kar thum hnu velah chuan na nei lo ang mai chuan ka awm leh tawh a, mahse doctor in hna hahthlak thawk lo tura min ti avang chuan ka la indim hram hram a, rinai tak chuan kan khawsa thei phian mai a, Kan nu hlawh chauh chu kan ring a ni hria, kan pawisa khawl ve chhun pawh chu kan la hmang heu miah lo va. Hun rei lo te a liam a, thla lo thar meuh chuan in luah man nen electric bill leh eng eng maw chawi tur neuh neuh a lo tam ve bawk si a. Kan pawisa khawl sa pawh chu a zo thaw thang chu ni tawh a ni. Nikhat chu kan nu chhuah hlanin ka fanu nen chuan ka pute te inah chuan kan leng a, rei vak lo kan awm hnuah chuan ka fanu chu a muhil nghal mai a. Ka pute te TV dahna dawhkana chanchinbu lo awm chu tih tur dang a awm loh em avang chuan ka keu vel mai mai a. Ka chhiar vel mai mai lai chuan a phek dawr lama thil inziak chu ka zuk hmu fuh ta, ka chhiar zel a, chutah chuan farm house picnic spot nena inkawp enkawl tur mamawh thu chu a lo awm a, chhungkua awmchilh thei chu an duhthusam a ni a, a nei in zawng zawng an tum sak vek hnuah thla tin cheng sanga an la hlawh thei dawn tih a inziak ka zuk chhiar lai phei chuan ka mur sung sung thei, rang takin chu chanchinbu chu engtik a an chhuah nge tih ka nen a. Tukin maiah an chhuah lo ni leh nghal a, ka pute te hnenah chuan rang takin kan duh thu ka va sawi nghal a, tichuan kan nu rawn haw hnuah chuan an number dah chuan ka va phone ta tawp mai a, tumah dil an la awm loh thu te chu an rawn sawi a, an tawngkamah chuan an fel hmel em em mai leh nghal, kan nu pawn a lo hreh lo va, tichuan chulai hmuna awm tur chuan thuthlukna kan siam fel ta a ni. Chumi kar la la chuan kan kal ta nghal a, a hmun kan thleng chu a hma ai maiin kan phur. Ka lo suang tuah phak ngai loh, concrete in mal dinah chuan kan chhungkua chuan kan cheng dawn a, a tual velah chuan chawlhna turin in te reuh te te pathum vel chu a lo awm bawk a. Kan thaw tur chu chulai a awm a, an huan zau vak lo leh an pool vel enkawl chu ni mai a. Chuta karah kan hnathawhna tur te chhungkua chuan vawk te min man sak a, nitin picnic tur an rawn kal thin a, an chaw eina nawi an hawn ngai lo va, vawk chaw turah buai vak a ngai lo an ti a, chu mai ni lovin An huan thlai puitling sa karah chuan sum kan lak luh ve theihna tur thlai leh an hnah eng eng emaw chin min phalsak zui leh nghal a, keini ang tan chuan a ai tha hna chu a awm lo hi ni ringawt mai. Ni hnih vel kan awm hnuah chuan an sawi ang tak tak khan picnic a rawn kal te chuan an chawnawi chu an hawn lo tak tak a, a tam nghal khawp mai. Chu mai ni lovin an eitur siam te chu min pe ve ziah leh nghal a, kan nei pawh a chhe zawk zawk lo khawp mai a. Thla khat kan awm meuh chuan nun dan pawh kan thiam sawt viau va, engkim chu a kal dik thluam mai a. Tlai khat chu chhun lama rawn picnic te an hnu hma chu kan tifai thuak thuak a, khua chu thim thet thet tawh. Khua lah chu kawlkilah chuan a phesen kual zuai zuai mai a, chumi eng chuan leilung chu fiah vak lo hian a rawn chhun thuak thuak zel a. Chutia ka hnathawk zo chu kan nu chuan chaw ei turin min rawn koh ta. Chutia inchhunga ka lut, kawngkhar ka khar turin pool lam kan hawi phei chuan pool luhna tur kailawn rapa pool ko tlang railing dawma hmeichhia sam thla hnuang mai che lo a lo ding reng chu kawl phena chhun enah chuan ka va hmu ta. Ka phu chiang kher mai a, ka mit kan khap zawk kan meng leh chuan engmah ka va hmu tawh lo va, ka mit vai niang tiin inchhungah chuan ka lut san zui ta a ni. Zanriah khamah chuan pawna chawlh bukah chuan kan nupa chuan kan thu a, titi pahin kan naute che vel chu kan thlir a, chutianga kan awm lai chuan thawk leh khatah kan naute chu chhuak em em mai hian a rawn tap ta rawih rawih mai. Kan naute lamah chuan kan nupa chuan rang takin kan tlan phei a, mahse ni chu engtin mah lo awm lo va, rannung engmawin a se niang kan ti a, a taksa kan han enkual lah chuan engmah chutiang hnu hma chu kan hmu bawk si lo. Kan naute tap chuan. Pool lam chu a kawk reng mai a, chung lai kan va kal lah chuan engmah kan hmu bawk si lo va, rei fe mai a ṭah hnuah chuan a bang ve ta hram a, a ngaihna chu kan hre lo khawp mai. Tichuan mu tur chuan kan phei leh ta a, a hnung berah ka kal a, kawngka kalh tuma ka hawi let chuan tlai lama ka hmuh ang bawk kha ka hmu leh ta. Kan enchian deuh lah chuan engmah hmuh zui tur chu awm leh ta miah lo leh nghal a. Ka rilru te te chuan eng thil tak chu ni maw ka ti rauh rauh mai. Ngaihte lam lam chu a tha lo lek lek mai a. Mahse kan nu bulah chuan engmah ka sawi duh lo a ni. Zan dar 11 vel a niang tihah chuan kan nu tawng thawm avang chuan ka harh a. Ka mit kan men chuan kan nu khum atanga lo inbeng kang tham tham leh zawi sap a. Pa chu eng thawm nge a tih chu ka hre nghal a, kei chuan eng nge nia tiin ka lo chhang a, kan nu chuan choka lama bungrua tla thawm kha i hre ve lo mi a rawn ti a, kan nu chuan va en ang tiin mi chu phut ta tlat mai a, choka lamah chuan kan phei zui ta nghal a, engmah chu a lo danglam miah lo va, kan nu hnenah chuan engmah ni lovang tiin room ah chuan ka luhsan leh ta a ni. A ruk chuan chu thil chu ni thei awm a awm tih chu ka hre reng a, mahse kan nu chu tihhlauhthawn loh ka duh avangin engmah chu ka sawi zui pui duh ta lem lo va, engmah tawk ta lem lo chuan zan chu kan hmang ral ve leh ta a ni. A tukah chuan huan samfai tur chuan ka inpuahchah ta. Nilenga ka thawh hnuah chuan tlai lama ka hnathawk ka in lama ka chho tur chuan pool a cheng ri leh bar bar thawm chu ka hre leh ta. Ka rilru te te chuan an van haw tlai ve mawle, khua thim theuh tawh teh reng nen ka ti a. Tual zawl ka han thlen chuan tumah tui cheng hmuh tur chuan lo awm lo va, chu mai ni lovin tui chu rei fe chu cheng an awm lo tih hriat tak mai hian han phone eih pawh awm lo va, inchhung lamah chuan ka lut a, chaw te kan ei a, ka intihfai zawh hnuah chuan kan mu zui ta a ni. Zan rei lamah chuan ka thawm hriat avang chuan ka harh leh ta, tuala pool ah chuan cheng an awm a ni tih hriat tak mai hian a ri bur bur zel a, chu mai ni lovin hmeichhia nui har har thaw pawh ka hre tel bawk. Ka en mai duh lo va, kan nu pawh chu ka kai tho duh lo va, thil pangngai zan lo a awm tih ka hria, mahse engmah hmuh tur a awm ngai si lo. Ngaih tha lo zet chung chuan ka mu lui ta a ni. A tuka rawn picnic te an haw dawnah chuan pa pakhat hian, Ka pu, helai hmunah hian thil danglam deuh in tawk tawh em? Mi rawn ti hlawl mai a, kei chuan rang takin, Eng nge ni ta? tiin ka lo zawt vat a. Ani chuan, Helaiah hian ni khat chu chhungkaw pakhat hian picnic a, chhuna chaw nei lai chuan an fanu pakhat rui deuh chuan a chhungte chaw ei lai chuan chaw ei loin pool ah hian a lo cheng a, a chhungten chaw a neih khamah chuan pool ah hian thin an va hmu ta a ni. Chu bak chu ka hre thui bik vak lo va, mahse a hnua helai hmun enkawltute ho hian thil tawn an nei thin tih ka hre leh a, mak ti deuha ka awm hnuah chuan an haw zui ta a ni. Kan hnathawhna ten min duat em em chhan te chu ka ngaih ruat a, ka hrethiam chho tan ta. Mahse, hei bak thawh theih kan nei lo va, duhthlang thei kan ni lo tih chu ka hria. Eng eng emaw chu kan tawk chho ta zauh zauh va, kan nu pawhin engkim chu hre tawh. Mahse, kan dinhmun chu a hre chiang ve bawk a, chu mai bakah ngaiah kan nei ve deuh tawh bawk nen, engah kan ngai zui vak lo va. Thla li vel lai kan awm hnuah chuan pool chu an rawn siam tha a, chumi chinah phei chuan engmah kan tawk zui ngai tawh lo a ni. Changel Tuizawl rama thian pathum thil tawn rap thlak. Tuna ka rawn sawi tur hi a taka thleng ngei kan khua mi a ni a, a tawngtute hming hi chu an tu leh an fate an la dam ve vangin a remchan dan angin ka rawn thlak mai dawn a, tin an chanchin pawh hi ka pu min hrilh a ni a. Kum sangkhat zakua sawmruk hma lam vel kha a ni a, Mizoram hmarchhak lam khua in sawmriat nufa lek khuaah chuan thian pathum inkawm ngeih deuh deuh hi an awm a, ram lamah chuan an ni ai pasal tha chu an khuaah chuan an awm bik kher awm lo ve. Thingtlang khua in sawmriat nufa lek khua chu a nawp ve viau mai a, Nikhat chu thian pathum, Ruma, Chhawna leh Kapa te thian thum chuan ni danga an tih thin ang thovin an thian thum chuan Changel tui ramah sa an pel leh a. Changel tui ram hi kan khawtlang kan khawthlang bul chiah awm a ni a, Meltlang liama awm a ni a, khua atang hian a hla lutuk lo va, mahse a panna ram hi chhengchhe ve deuh va, hmun dang ai chuan kan kal nasa lo deuh bawk. Anni pathum chu tlai rawngbâwl hun hma deuhah chuan sapel tur chuan an kal a, a hmun an thlen chuan a la tlai chhe lutuk lo va, sa chahna tur te chu an siam a, changel tui mual tawp chutah chuan kapa chu a thu a, a mual lai hawl velah chuan Ruma chu a thu ve bawk a, chhawna chu changel tui ep chiah mualah chuan a thu ve bawk a, tichuan khua chu an nghak thim ta a ni. Khaw thim hnuah pawh chuan rei fe chu an thu leh tawh. An sa chan ber lah chu a la rawn chhuah loh vang chuan a thlang ber a chang kapa chuan haw mai chu duh tawh. A sa channa thing atanga chhuk chu thla eng ruai hnuaiah chuan changel tui rana sa lo chang ve chhawna chuan fiah vak lo hian a lo hmu a. Ani pawh chuan haw mai chu pawi a ti bik lo va. Mahse chutia kapa a sa channa atanga rawn chhuk. Muallu lam a pan chho chu thawm a nei bawk lo nen a thianpa Ruma changel tui mual a lai hawl vel a sa chang chuan sai emaw tiin a lo kap dawt mai a, ral atanga lo thlir reng tu chhawna chuan chutianga thil an thleng ta thut mai chu a beisei loh lutuk leh a rin loh lutuk a nih avang chuan mak a ti ngei mai a, ring deuh chuan a tre that mai a. Chutah mangang tre chel chul chung chuan Ruma kapa kha i kap a nia tiin a sa chana atang chuan rang takin a chhuk a, changel tuimual lamah chuan a tlan thla nghal a. A thiante awmna hmun a lo thlen chuan Ruma pawh chu Kapa ruang bulah chuan a lo awm tawh a, aaa taima tih mai tur hian a lo ding tang hru mai a. Chhawna chuan Ruma zawk chu an sawi nawk nawk a, a harh fim hnuah chuan Kapa chu an bawi sawm ta a ni. Rei fe mai an bawi sawm hnuah chuan Kapa chu a hnuk a chat tawh tih an hria a, a awm ve lama silai mu luhna lo kaw pup mai leh a dar hnung lama silai mu chhuahna pawrh tur mai te chuan a thiante pahnih chu a ti hrilh hai khawp mai. Chhawna chuan a thian paruma hnenah chuan, Thiana, nang han zual ko la, keiin thianpa Kapa ruang hi ka lo awmpui ange a ti a. Ruma chuan hreh teh mah se a thianpa berin chutianga tih takah chuan a kal ve ta nghal a. Chutia Ruma a kal liam chauh tihah chuan Kapa ruang lei a mu reng chu a rawn thu tung ta ut mai a, Chhawna chu a phu dawrh mai. Dik tak chuan a hlau a ni. Mahse a thianpa a ni a, Han hlo leh han ṭi em em chu ni theiin a hre bik si lo. Kapa ruang rawn thu tung lah chu a hawi kual vulh vulh mai a. Chhawna chuan a thi tawh tih a hre chiang bawk nen a tawpah chuan Kapa ruang chu va khawiin, Thianpa, thlamuang deuhin chawl rawh, i fate pawh a ṭul ang angin kan lo pui ang a, kan thei chinah chuan kan tlan chhe hauh lo vang, tiin Kapa ruang chu leiah chuan a mut leh ta a ni. Kapa pawh chu tha deuh chuan a mu zui leh ta mai a, mithi chu a ni leh ta reng mai. Kapa mu chauh tihah chuan an thlang si leh a kam vela phul bawn pi kar velah chuan Kapa aw ngei mai chu thinrim em em maia a rawn ṭe rawng rawng thawm chu a hre ta a. A awmah chuan a insum tih leh a rilru chu a na tih a hriat viau mai a, a changin a rum leh nghut nghut thin a. A tawp lamah phei chuan Kapa thawm chu lungchhe deuh thinrim bawk si thawm hi a ang mah mah tawh zawk a. Reilo teah a chung thing zar vel leh a thlang lama hnah thil vel te chu na taka khawih tun awm tih hriat tak mai hian a rawn insawi a, hnah te chu a rawn vawr suau suau mai a. Chhawna chuan han tih vak dan a hre si lo va. A titu lah chu a hmu thei bawk si lo. A thiana ruang lah chu lei daiah chuan a mu dang bam mai a, a hmui te chu a duk tawh a, a awm atanga thisen chhuakin a thuamhnaw hak a chiahna lai te chu thisen khang tawh chuan a ti khawng vek tawh mai a. A tawpah chuan chhawna chuan thing thing tang leh hna te chu a mut a, reilo te mai chu a chhe malh hluai a, chuta chin chu thawm chu a hre zui ta lo va ni. Mahse, mei engah a thianpa ruang an hmu chiang chu a khawngaih em em a, engvanga a sachana atanga a chhukin a thiante lam a pan dawn khan thawm eng emaw tal chhuah lo nge ni tih te chu a ngaihtuah tha leh thin a. Mahse, engkim mai chu tlai zo ta. A thiante intihpalh dan zawng zawng chu chiang deuh mai hian a mitthla ah chuan a rawn lang zui zut zut mai a. Amah pawh chuan enge khatia an intihpalh dawnah khan kei pawh khan eng emaw tal ka lo tih loh ni tiin amah leh mah te chu a indem leh hnuhnawh thin a, mahse engkim mai chu a nih tur ang a ni vek tawh bawk si. Ruma ve thung chu khatia a thianpa chhawna leh a thianpa kapa ama kah palh ngei mai ruang kalsana khaw lam pana kal ta kha a thiante kalsan chauh tih atang khan a rilru chu hmun tin hmun tanga vak kual a. A thiana chhungte bulah chuan engtin nge zual ko vang a, engtin nge an lo ngaih ang tih te, an khawmi ten engtiang angin nge mah chu an ngaihtuah ang tih te chu a ngaihtuah ngut ngut mai a. Hmel tlang a chhuah chhoh dawn hnaihah chuan a hnung lamah autu thawm avang chuan a ding chat mai. Chu aw chuan amah ngei mai chu a hnung hla vak lo atang chuan a au ngei mai a, a ngaihtuahna ah chuan a thian pachhawna a ni ang a a ti a, kapa kha a lo la thi lo a ni ang tih te chu a ngaihtuah a, mahse thawm chu hlat vak loh teh reng nen a nghak rei ta phian mai. Zan thla eng hnuaiah chuan a hmuh phak chin tawh velah chuan eng emaw vei kual leh thuak thuak thin hi hmu thin a, mahse rei fe nghah hnuah pawh chuan engmah chu hmu zui ta lem lo va, amah chuan hlau thar lehin chak tak mai chuan a kal ta. A hnung lawk lawkah chuan patling thinrim rum nghut nghut a thawm atang chuan amah rawn tihnat pawh hreh miah lo tur thawm hian a um zui a, a chang chuan chu thil chuan hnungte chu a rawn ban leh zuau zuau thin ni hian a hria. Kawng sir tawn tawn a hnim leh thingkung te chu na taka sawitu awm ni awm fahran hian a rawn che leh lawi lawi zel a, khua luh dawn tep ah chuan kawng chhak atang chuan mihring kut tih hriat chian em em mai hian kawng thlang lamah chuan lam thla ta tawp mai a, Ruma chu rang takin a tho chhuak a, khawthleng chuan a theihtawp a chak chuan a tlan ta a ni. Kapa ruang chu tlangval leh pa ho chuan an zawn a, Ruma leh Kapa nu leh pa leh a chhungte ho pawh chu tha takin an awm zui ve leh mai a. Thingtlang khua in sawmriat nufa lek khuaah chuan mi hrang em em an awm lo bawk a. Kapa chhungte pawh chuan an fapa chu Ruma chuan tih luiin a kap lovang tih chu an rin dan a ni ve bawk a. Chu mai bakah chhawna'n thil thlen dan an sawi tak hnuah phei chuan buaina tih pun luna khaw tih hmingchhiat ai chuan chutia inrem taka awm chu an duh tlang ta a ni. Hemi hnuah hian tlangval thenkhat zana nula rim haw ho chuan an khaw kawt lun laiah chuan thla eng hnuaiah patling lo thu reng thin te, chupa inchei dan leh a thuamhnaw hak thin te chu an khua pasal tha ve tak mai kapa an thu te chu an sawi ta zauh zauh a, chu thil chu mi tam takin an tawng a, mahse tuman hlauh tinah an tin lutuk lo nge. Ruman kapa kahna lai hmun chu tun thleng hian Tupa fa mah hian an la ngaina ngai lo a ni.